ram huai rama khuan lo dinem ni tun rum chu kan khua le chhevela lar zet mai zo pui khua ram huai nan ti boi tan chanchin hi karon ta lang ve nge he thil hi voi tam zia kalo tum towa ma se thozia har tak le zia dan boi thak takania atak nge thil thleng kho khatin son phana hial ni wangin zia lowa handa bo tan chuan aui omin ka hre box sia chu wangin kan thoziak te aloin ka puk cho lo deuh pon milo hre thiam sham mai donia zo pui khua hi mitam tak chuan kan hrelo nge yang zo pui khua hi adang alo om ve takin aom na lai hi han soi lokila zo pui khua hi Champhai district chunga omania neidon le ngai zorin kara omani neidon atang hian dar kar chan ve vel kala hla omania a khua hi tlang sang taka omania a hun lai chuan khonwam pol taknin an soi thin neidon lal khen chuman neidon tangin a opa an wang lai tak tak hian in somnga vel bor nin an soi tuna hian mi enge moza zo pui khua piang an ladam nge ngea tlemin han soi zaw le deuh lokila zo pui le neidon vel hi tun ma deuh chuan marlal liana op khua ni thina zo pui khua an din na lai tak vela hian si tha deuh mai saina an du em mai hioma ma se chu si chu huai te si ania wangin tu man an tlo po ngam lo ve han ti thina ma se huna kal zela chulai si huai omna la ya vel te chuan khuan sa ta ni si tak chu zo pui kho khan tui khura tan an mangani kan soi tel lok du chu tun ma kha chuan ram ngo kha ala tha thin hle maya mihring kan na tlem bok nen ram then khat tlo po ngai mi lo te po ala om thina khatiang ram ngo tur khup mai chhun pachan po thim deuh khupa kha chuan huai te po kha an tam thin hle narin omani ma se huna kal zela mihring kan pun zel ba ka khobela changkang ve zela tu mala daidar lo ram te chu kan daidara Christian na alo lut nen tu na meu chuan huai hanti turang po hi anom ta meu lo ni na langani an soi mangin zo pui kho chuan khuan dina tanga thang khat lian zen zon chu boina tok lovin an oma huna kal zela an han om rei tak dewa chuan mak deuh mai hian naw piang hrim deuh tho chuan mi anang tlat lowa mitel phar mitkal le taksadang zeng te chu anom dan tlang lon bernin an soi thina chu tianga ni hnuwa po chuan kumeng mo za anom luya chu tianga anom lui zel hnuwa chuan mak deuh mai hian zo pui khua in somnga vel khua chuan sar thi hi anom tanuk mai chu ta tanga rei lawa chuan zo pui khomi lal tluanga leng chu kepte konan ti mai neidon nena anin kara ngo pakhata chuan ram huai nan lo soi sa lal tluanga hi an soi mangin thakhat don chu ni khoshelabina ompha hi alan ti ni lal tluanga aron harle chuan athil ton le hriat sang te chu a soi chuak ta chu ta tang chuan zo pui khomi le sa te chuan an khua chu an ro san ta nin an soi mangin no pang an pian sual wak atanga ram huai lal tluanga an soi sakin kar hi kumsom ni vel nin an soi thina zo pui khua ten lal tluanga thu soi an hriata wanga an pem dan na chan lal tluanga thu soi hi in ta lang don ta ila zo pui kan kai tangin kum thum na kan nu thi chamvoi khat na zan tak mai khan mak deuh mai hian kamang lama hian kan nu hi kalo hmuwa kan nu chu ram hruya hian alo tanga ataksa chu muldum hian alo bual khat deuh vek meya kan nu chu chan tumin kan hnaya kan nu chu engtik line nge midanga alo chan po ka hrelo palian mulder tura hian alo chang thut mai ni chu pa chuan kan nu chu an tha ani thule kan khom na chu an ramani thumin hrila kan chua san wat lo ni chuan kan khua chuan a tor viau tur thumin hril a soi zo chuan chu pa chu kan nu a chuna chang le ta min kalson san ta ni kan nu chu hanzui katuma ma se ram hrui hian milo phuar tlat maya katal vaka katal chua thailo wang chuan kameng zuk mai thlan hian milo bolna samaya
ka mang chu ka ngai tua mang chia mai chu ni ka ring lo ma ni mu mang mai mi bula han soi chu ka hre ba ka kan nu lu nga na han chua san chu ka hlo ema wangin soi chuak lem lo chuan ka ngoi bo pui ta ni jan khan nei do na nula ri min ka kala khua tanga ka ho hian leng hon ar la khuang lo deu karon kal zela magdo mai hian kum tam liam to ka mang chu karil ruwa hinaron oma ka ngai chu a thazan lawani karon kal zela kepte kon karon lu hian magdo main ka malama tang chuan mi pa lian thel thol pa ni hi kalam pan zong in ron kala zana thimba ka ngo chung ani bok nen tu tenge an ni tiero ka mu thei lowa mishing pa ngai an ni karina wang chuan ngai thatakin an mani tok zong chuan ka kal zela ka zon an ron thlen chuan thok le khata pakhat zok chum ran bo thut mai ka bop pahni chumanin aletling zong in min khaya ka lulu la wanga kan khuaina kan tor dan chu ti hian min hrilta imang lama kan ron in larna i oilo wangin in khono pangan piang suala patling tam takin an nun an chan bok engkim hi ilulul wang vekani ti hian hongla i thil ton le hriat te hi in khomi te chu hrilla khua hi chua sanang cheu ha teya ka takvela khan khapa om mul kha kan khoya a seiba ka a khong ema wangin mishing pa ngai chu ni lo ti chu ka hre thei atiani zo pui khono pang pian sual vak chan le patling ram kal to phot thinga tanga an tla hlum fo mai te luya an tla fo te chu van duai wang ni lovin huai te thil ti nge ni ti na ni chu hetianga lal tluangan a thil to na soi tanga rei lawa hian zo pui khomi te chu nei don lama an lut thata vek maya soi to angin tu na hian hetiang thil tong hre tu te po an la om nuk mai zo pui khom hun hlui hi tu na po thatak in la oma en mai po in mun ti vel chu ala om vekani an kho howin an khua an rausan na hi ala rei lutuk lawani ome ka thuron soi hi atak nge thil thengania awa han lo om e ti tur choni hau lo na in ataka kho khat top an pem tan na chan ania wangin karon tar lang ve ni e ram huai kwa ka ur bai lal siam liana tuna ka thuran soi tur hi kumsang ni som panga ka thil ton kha nia la om lutuk ni lo ma se a hun lai kha chuan ka hlawin min timang angve man khop mai ka thil ton hi soi to angin kumsang ni som panga kum tran tir lama ka thil ton kha nia hemi kum hi kanin dan kum ani nge kanu te in chhak loka chuan ka chung te chuan da pin minin dan tir ve a in thalu tuk chu ni lo ma se mi mit mei ven ngai mi lawa mani ina om chu anwam ve viau mai kan fa te an na te bok nen kan nu chuan ram na chu min tho pui man me lawa keima chuan kolani chuak chiarin ka fe liam mai thina kalo waram hial halawa parcent mun ania wangin wa po sot viau mai engemothula atang kai takin tin ka fe hona piang chuan parcent tuai chon puar tial vel tur hi kapu hozi a thina kanin noi hulaya chuan ka da mai thina tum khat chu kan tui mun ban chu atliaka chu lai ni bok nen thataka siamna hun chu ka nei lo wangin in noi ka thing put parcent tuai chuan dawri mai tumin in noi lam chu ka pana magdeu mai hian in noi ka da parcent tuai tam fe mai chu alowin hi ka vek maya hong reng alo nei lo thinga zonga thingwak khe hreom ber pol tur chu tianga aloin khe vek mai ka hmu chon makka te hle maya kannu chu ka awa kannu bula chuan tu ti nge chu ka zot thuaya kannu chuan ati tu hriat lo thu ba ka an ti lai om thom po hriat lo thu chu min changa kannu hian kan fa te no pang tak pali la ya om thina in hi chuna ma po a chua san ngai hau lowa tin zan lama po thom hi kan hrengai lem lo ama mu tu le thom chua hau lowa chu tiang zat khe thei chu mihring ani chu ka ring hau lowa fiange po chu ka tum ve hle mai tlai lo nia parcent chu ka pu ho le a in noya chuan tlai dang ang bok chuan ka tol lut le ta
zana chuan thawm chu uluk takin ka ngai thlang ba ka a kha tok chuan in hnuai chu ka en renga ma se eng thil ma ka hmulowa karil ru te te chuan min fiam tu anomani chu karing man hi alani atu jing kholo wara tuk thuanei ma deuh chuan in hnuai lampan chuan ka kala mak deuh mai hian in hnuai ka da parsen chu alwin hik le tlat mai le zan lama a thawm ka hre hau lo nen amak ka ti na chu azual hle maya a chan chu ka tum tange yani tlaya chuan thing chu ka pu ho le ngata in hnuaya chuan ka da le a zan ria chu ka bar zok zoka thimma deuh chuan in hnuaya kan bu zem chunga chuan ka luta ka thu tarana zan po ala reilo zandar sari bor vela chuan kanin hnuai tap chhak zon vela hian thawm hiaron chuaka thawmom na lam chu ka hoi thuaya ma se a thim em awang chuan engmah hmu ka nei lo thawmero chu aum renga aron hnai ta ka phei chuan thawm chu na takani ka zon aron thlen chuan in hnuai ka thing da khoi thin thla chu thlaeng rin chan chuan ka hmu chiang ta viau mai naupang kumnga bor vel ngowing veng chelampang hi nia a hmelen reng pon ei tha ei lo ti chu a hriat thei ani chu naupang te chuan thing chu a tuai thuaka rang takin tap chhak lampan chuan a tlan chhowa a bo zui le ta dai mai ni chu vele kom na tang chuan ka chuaka tap chhak lam chu ka pana tap chhak hnuaya tak chuan saphuko tiat vel thil kwa hi lo oma magdeuh mai hian maimom hian ari la lo zam khat vek mai ma se chulai chu naupang luna ni nge ti ro chu ka chiang viau sia atu kholo war chuan chu thil kwa chu lai thei ni hek lo le ka ur ta vak maya magdeuh mai hian phingphil lip som vel aron chuak ti lo chu aron chuak dang engma anom hau lowa amak ka ti berero phingphil lip te chu maimom ri la antang fawania ma se khati khopa maimom rilin ain zam tamna po khan pakhat ma antang hau lowa ka thil mule pia te chu ram huai ni nge chu karing kanu pui fanau te bula po ka soidu lem lo ma se magdeuh main het rang hian thomemo thil dang ngai han ti thalo na chi tur hi anron nei le to lowani kurung huai kan khua tangam ni som panga vel kal le ka hian dam diai lui hi oma a ming hi pu zo hlea a lui hi lui dam deuh mai hi nia a hna lam phei chu sanghadila an khuap zo vek ti thei hi alani lui te tanana na chu huaru tui tam la chuan saber ka khuang kai hi a thleng fo maya dil ati chiat nual thina wangin a lui mong lama hi chuan dil khua sanga hi an tam thin hle maya a lui zat ve aya mong dewa hian kurung hi om veya he kurung hi dam de luya chuan li thaberania dil khua sanga po anom nual thin ani chu tiang na chu he li hian be a hlo hle maya ali hi a tho vak lo na in pai kang the ni lowa an bom mai thina magdeuh mai hian he tianga an han bom po hian sanga hi an bom hlum hlei theilowa he wang hian helai li hian huaya khoya an ngai thina alilen zong hi fit som vela se fit thum vela zawania athu zong hi kong thleng velani chu tiang tiat lek li chuni ma se dam je li a chuan a thaberani awangin sanga om khom na hi nia magdeuh mai hian chu tiang li te sanga om cheuh ni sia chuan sanga hi a bom hlum hlei thei tlat lo wangin makan ti hle thin po hi a om viau rengani kum sang ni som pasari kum khan kan khopa mona te thian dun chuan helai li hi an bei le a thalaya be ni bok nen tuya tlem viau ni nan soya khang an vovaka chumi zoa chuan voi thum lai an bom le a atui chu kholin an pai chhun zom nga la an soidanin sanga hi somnga chuang an chiar thei ani chu tianga an bei tak tlau tlawa chuan tui po chu a hmalama bei tu te ai ngot chuan an pai kam hle a an dap tran hian khup thleng vel in an soya hemi tumero hi chuan sanga chu som vel chu an man ve ni adang ero chu hmu tur ponom lawa
ali chu uluk takin an dapa pu kemo sanga han tombo theina tur engma an mu si lo an be dong lutuk chuan li chu an chhuah sana li an chhuah san rual chuan thil mak deuh mai an hmuin an hreta li chhunga tang chuan bak tam em mai hi an ron thlok chhuaka bak an ron thlo chhuah rual chuan khoilam atangin nge a ron kal ti pawh hriat lo hian tui chu a ron pung thut mai li chu a khat le ngal ani makan ti ema wang chuan a khoi pawh an khoi chhun zawm ngam tawh lowa an ho san ta tok mai a hnuwa muana soile dana phei chuan lidang ang chu ni se kan khang huwa ka ringot pawh khan an rui vekang ma se rui vek chu soilo pakhat te ma ron lang chuak pawh nom lowa khatiang ang li te a bom khatiang zat kan vom chung khan pakhat te ma kan vom hlum lo khat chu thilpa ngai ni theilo ati ve hial rengani muante hi chuan helai li a hrange an ti hi a oi viau rengani heli hian huai ne ni ti shem ha saber tu chu punga ya nia tum khat chu heli hi aboma abom porwal chuan mishing na tuar thoma chuak ni na soya mishing abom hlum ta ngain mang ang takina tlan thuaya magdeu main li a chuan bak an lo thir treu ni na soyi bak thi te pawh khuwa a ron hon nge nge helai dam diai kurung zet hi chu amak ve hle maya dam diai sangha chuak tam tak lo dong tu ni bok nen I tak chung hian kan kalpel ta fo chu ni hi kan thil ton mak sangni som panga April ania dam doina kauma wangin kanu te chu kanu te na anom pheya ka chhuah nu point thakhat don chu kan la om me zan khat chu kanau nen bike ve chu gara sada lu turin kan chuka kan lut le chu tu ma po mu hi lan la lo TV an lo la en thap mai kong khara kan pen lu chi chu ceiling fan hi a folin aron vir ta pu maya kan hril chu a hai hlum nge mai kan in zot kuala tu man ka on anti box silawa hein ve ka hian ka dam doin online kan nu hian parda phena meeting tlat hian a hria atu ka cho miran petur khana soya dam doina tanga chuani po hian kan nu chu hain suwa ke chu bathroom bul khuma kamuzal mai maya kan nu bathroom a alut ka morenga switch a khoi mi lawa ma se bathroom light kha aron eng ringot maya amak ka ti khop mai a nu minute som vela hian ka fapa wak thei to lakal thiam chi lo hi anu bathroom a in su chu zongin kanu te room lama awawak pheya kanu te room hi bathroom kong khar ding lam chi a hian oma kong khar pa ngai wolawin parda kan zar to pa ka fapa awawak lu chu aron trering kher maya khatiang em hlawa nei kha kala selawa ama poina wak lut fo sia ka thin chu arim kher mai bedroom a chuan enge mumin hril tura pomlu po du lawa ka thin rim chu kabalu ta kaba chau ta wak mai ma se engma chu chau chua kaba nei lem lawani hemitlai hian kanu te kau sanami piang thar thazet chu mi chuan tong trai na aron manga re ta ni tin damdoina ka omlai kanu in min ria pui jana po kanu ten light and off chok zak niin an soyani hein hi amak vengot mai keimani ina kan ho nuwa po hian kanau te computer hi shutdown thlap to po hi ama hian aloin on le thina hla te hi aron play re ringot zela hla ron play thina chu computer a hian ala ommi lo zui in nei tu te po kan rila an mani pon engi muchu awmalom tin min chang ve tok mai soi zui vak turan hrebik chuang lawani keimani in lam ve thung zanlai pel hreta hian cigarette ka juk du wangin pona ka thua kan nuero bathroom a oma kan nula hi hamu toa pon ka chua ma hian thingpui fe thlitna hi gas stove chunga oma ke chuan kan dana thina chuan da in ka kal thathlap kha ni sia pona zial ka juk san chu exhaust fan hi aronin on le ringot maya kanula hi lo tho le in thingpui dum le mo ka tia
kabalu chu tuma chauka chunan lo om lowa fen chu ka ofa mai phi ka tum chu thingpui fe thlin na chu angai chi gas stove chunga chuan alo om le ni chu ka hlau deuh tlat maya ka thawa chuan min man chiang hle maya ka khoru deuh der thei ani ma se kan nu tan thamon pui om theiang ber turin ka hlau lo der shama mak ka ti ve khop mai kut ruak maya lo kalin sakei chu ron that ziak tu ndk zarzo liana hriam hrei manga sakei thatur chuan huai sen hle angaya silai manga thatur point huai sen angai hle mai kutlong maya sakei beitur phei chuan huai sen chung chuang ni angai hial ome February ni somni pali sang ni pakuania VC thlangin Mizoram mi puite chu anboi mamam mai chhortui tlangwal pakhat poi midang ang bokin voda thlaka chuni chu kutlonga sake beini ani ang ti angai tu phak lo kher mai he chhortui tlangwal hi aming chu remsang puya hania kumsom ni pahni mi ni vot thak zwa tui changrama nula ziklum ni anram vela turina thok chuaka chuta chuanani ama point oi harati thil abaton tak ni te tia ko remsang puya hiana uipa aduat maya hruaya chonu hera chuan a phur zo tok zikhlum ani ta ka wangin ho turina insiama awi po chuan mai chu alo vai lau mai bok ti chuan an pu tu chuan anin chhom ta thui an lakal man lo kem khat emovel chau an lakalang awi chuan rula muwa awum ta chi maya awi paduat chu rulin alo chukang ti hlawa a phur chu ngatin te chuan ve ngal ma se thui anin man lowa nunglama tangin engemoni hian te chu aron zuan ta thot mai arim le atin hriam dana tangte ari zong tangte chuan nunglama sabarani lo ti chu achiang ang mai sakei nen chuan refree om lovin anin nuai ta ni te hian lukhuma sakei chuan alukhum chalai taka aron se ni ome akor ngonga ase boka ataksa chu ahim hlau mai azuan tu khan azuan na hima te chu atlu thlor mai chu vele awi pa chuan apu chu aron chan ngala uile sakei chu anin sual zui ngala te chuan ui chu alo pui ve bok an pathum chuan an le thalta zak mai ka ui kha ase hlumang ti ka hlau tuka ka changang mai ma se beiwak dan tur ka hrelo khop maya sakei maya te chuan kalo pota miron bei vele thunga tiang chuan kan pathum chuan kanin beiton ani ber mai tin te chuan anin le thal dan vel hi zoram weekly a hrilani sakei nge ui chu aching chaw ta te chuan a ui chu athiemo hatia sakei lam chu mela nung zong na tolta ma se pen ni khatemo ba ka tol man lowa sakei chuan aron zuan le tamai uinen anlovin nuai rei to bok nen sakei chu a chaw ve deuh to ni mai thei akutin thei to pina lo waya sakei chu atlave thlor mai sakei chuan beidon mai chu tum lowa aron zuan leya akutin lo vai leya chutiang chuan sakei chuan voi thumaron zuana a mai ngat chu aron tum le ngal te chuan thei to pina lo vai thina sakei chu lei chara a bok le thlor thina ni te chu a hoivel ruaya khom makunga muwa chu khom makung chu ban puam tiat velani te mang ang chuan aul tia krop maya tuna chuan man ruwa nei veta khom makung chu a man ro thar keng chung chuan sakei ma chuan ding taran mai sakei nen chuan anin mel ran maya sakei chuan a ron zuan leya te chuan a luwa a thei pato panani lo hlap ta ni sakei chu lei chara chuan tlale ta thlor maya te chuan man mo ve mai hian a pan pheya ama zuan le tura ain buat sai lai mek chu sakei chu aluwa chuan aba hlap ta ngeng mai sakei po chu thi ve ta ni voi nga vel chu ka buang uinen aloin sual rei to boka a chaw ve hrimhrima baka ka fu hle niang tin te chuan a soyani hetia sakei nena anin sual chung hi
chonhulam dar ni atanga dar di thleng vel ni na soya ama po a chaw hle tia soi bok sakei ne na in sual lai hian lo lamangai tu man lo nia soin thei top chua beile dan tur bak ngai tu thei ani lowa ka beilo chuan min se don tia chianga lawa soi thei lo tha top chua be kha ril ru om chu ni mai atiani atira kha chuan ka ui kha a se hlumang ti mon kha ka hlawa ka ui hi atet lai tanga du taka ka en kolania athi ka phal lawani athi ai chon keima min se jok se poi ka ti lo zoka ui ne na anin sual laia ka lo tel ve khan ka chhai kol hlein ka hria ameya te ka lo pota a ho khopin ka hria ti bok thei top chua tran kho ve kha ka ti thei chhun chu ni mai manrua engma ka keng si lawa kutlong kha ka ti thei chok ka ti thei tok chu ni maya amak lutuk karil ruwa hlau lamalang lo reng renga tran dan tu ringot ka ngai tu ati bok sakei ne na anin belai hian a hne po aring chuang lawa thei top chuina beilet ve tok mai ni te hian hemini hian kora hak thu anual maya ti sa ta ha achunga haine khain chumi chunga chuan korlum phiara la ha bok kor a hak thu hnema wang hian sakei khan atina lo ni nama chuna hria anin beina hmun hi ram hnuai piklai nia ram hnuai pika atran hlei thei lo wangin sakei hian atina hlei thei bik lo ni na ngai bok hein beina hian te hian hliama tur lawa na han soilu tuk tur po nei lo a chaw viau ti lo chu sakei thi hnuwa chuna thunok maya ram hnuai lei chara chuna muzui ngala minute somvel chu amui na hria wa nei thlak takina ui kha athi lo hlau maya minute somvel an chol wang hnuwa chuna thowa ho turin nei siam ta ni em khatin zikluma phura sakei chu ziklum chunga chuan hlangina phurta ni awi kha akal thei mai lo wangina pombok inlam panina thok chuak ta mitar zavel kal hnuwa chuna ui po chu akal thei ve ta hlau mai tiang chuan khuan lu ta ni sakei ne na anin beina hmun hi khuwa tang kem ni vela hla nia anin beilai kha chuan hlau po hreman lo mani in ven dan tur le sakei be dan tur malangai tua a hlau man lawani kholam pana kal hnuai ro khuwa hnai tel tela a hlau tel mai zotok phurin ka kal jing ve hle towa ma se khami tum tluka hla ti kha kala nei ngai lo ati hial rengani ina thlen hnuwa chuna thil ton chu an ngai tu non thina makati hle maya oi po harati hle mai ma se tak takani tlat sia khom ma kha ban puam tiat vel zet kha kutlong na el tia kha nia a hnuwa an ti le ngata ma se ban rek tiat po el tiak thei ta lo rina har khop mai kan ngai tu le ta oi har ka ti thina sakei nen kanin beya himdamin in ka ho thleng miau sia ti in a thil ton chu oi har ti thua soi he sakei hi ke senania a hnu te tang chuan no hruai lai ni na mutu te chuan an hria ui chal tiat vel nin te chuan he sakei len zong hi soi awi aina sei zo ka asang zo boka ma se taksa chuna ui nen chuan anin tiat vel ni na soi chortui rama hian sakei om hrim hrima ramkal then khat poina thoman hre zau thin meichhia phei chu alo rum khum fo to ni ome tuna po hian a khorama hian sakei pa la om ni nan hria a thom hriat tur la om tlat mai te po hian sakei pa hi an khoram sakei pui ne na anin beina vela omina hria akal po akal non pha ngat nge ma se mutalem lowani